Sunday, March ni riat, Van lam thil te ngaihtuahna rilru, Kolosa bung thum chang khat atanga chang li chhiar la, Paulan van lam thil te kan lo ngaihtuah theih dan tur a sawi chu eng nge ni? Chumi awmzia chu eng nge ni ang? Kolosa bung thum chang khat atanga chang li. Chuti chuan Krista hnenah kaihthawh a inawm ve tawh chuan chung lam Pathian ding lama thu Krista awmna a thil awmte chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. Leia thil awmah te chuan nghat lovin in thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thu rukin a awm si a. Krista kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. Tlangchhip atang chuan hmun hrang hrang, hnai deuh leh hla deuh thlengin kan thlir kual thei a. Chuvangin, hmasang ata tawh hnai zawka Pathian pawl tumte chuan tlangchhip lam an pan tang tang thin. Psalm 121 changkhat leh changhnih. Tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang? Mi tanpuina tur chu Lalpa, lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang. Mihring ten an siam chawp tlang, ziggurat tia an sawi pawh hi an Pathian te an pawlna hmun atana milem be miten an sak a ni a. Thil ngaihnawm deuh chu Pathianin chhuahsan tura Abrahama a hrilh Ur khawpuiah pawh khan mel eng emaw zat atanga hmuh theih khawpa lian ziggurat a awm thin a ni awm e. Nimahsela an awmna hmun an sawn san avang maiin tumah van han hnaih ta sawt an awm ngai dawn chuang lova, Pathian chu mihringte beihna hmang ngawta hnaih theih a ni lo. Pathian chu khawngaihna, Krista ruala kan theihna leh ama rual veka kan thawh lehna zarah chauh kan hnaih thei a, chu chu baptisma hian a entir, Kawlsa bung hnih chang 12 leh 13. Baptisma ah chuan a hnena phum in lo ni ve tawh si a, chumi vekah chuan mithi zinga ta amah kaithotu Pathian hnathawh rin avanga a hnena kaihthawh in nih ve kha. Tin, Nangni in bawhchhiatna te leh in tisa a serhtan lohna avangin thi in lo ni a, nangmahni ngei chu amah nen a ti nung cheu a nih kha. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a. Kawlsa bung thum tir atang reng hian a sawi uar ber chu chung lama thil awm te a ni a, chu chu vana thil awm te a tihna a ni. Chung lama thil awm te chu Krista awmnaah chung lam thil te, Krista nen Pathianah Amah nen ropuiin Kolosa bung thum changkhat atanga chang li. Chuti chuan Krista hnenah kaihthawh a in awm ve tawh chuan chung lam Pathian ding lama thu Krista awmna a thil awm te chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. Leia thil awmah te chuan nghat lovin in thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thu rukin a awm si a. Krista kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. Thil chiang tak chu Kristian nunah hian a awmzia kan sawi fiah theih loh thil tam tak a thleng thin a. Engtinge kan lan dan zawng zawngah pawh mi nung pangngai ni reng siin leh nunna leh thawh lehna la chang miah bawk si lo hian kan thih a kan thawh leh thei ang. Mihring ngaihtuahna in thlarau thianghlim puihna tel lova a hriatthiam theih ngai loh tur thil tam tak a awm a. Nimahsela, thlarau thil ngaihtuahtute tan chuan Pathianin a lo tiam thinlung thar chu an neih tawh avangin suala thihna leh Isua ruala thawhlehna hi a tak taka thleng ngei a ni thung. Kan hlasak thin pakhat pawhin, A nung tih engtin nge ka hriat min zawt maw? Ka thinlungah a nung a ni, a lo tih ang khan. Amaherawh chu heng thupek te hi nitina kan thlarau nun siam thar reng a ngaih avanga pek kan ni a, Korinthon hnih bungli chang 60. Chumi avangin kan dawl lova, kan pawn lam mihring hi lo awng rawp telh telh mah sela, kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zelin a awm zawk a ni. Isua Krista chu kalsanin kan bo hlen daih thei nghe nghe bawk. He khawvela kan awm chhung hi chuan sual tura thlemna lakah kan him tak tak thei ngai lovang. Chuvang chuan nitin hian chung lama thil awm awm te chu kan ngaihtuah thin tur a ni a, Kawlsa bung thum chang khat. Chuti chuan Krista hnenah kaihthawh a in awm ve tawh chuan chung lam Pathian ding lama thu Krista awmna a thil awm te chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. Leia thil awmah te chuan nghat lovin. Chatuana kan nunna chu him takin Pathianah chuan Krista hnenah thu ruk ni tawh tho mah se chumi nun a lo lan chhuahna erawh thup theih a ni lo thung. I ngaihtuahna te kha khawi lamah nge a awm? Chung lamah a awm deuh ber thin nge nia hnuai lamah a awm tlangpui thin zawk? Hnuai lamah a awm tlangpui thin a nih chuan engtinge chung lamah i lo awm tir theih tawh ang?